La kal mai lo ve lo kal teh u. Bawlhhlawh bawm chu eng pawh ni se ka koh chhan cheu in en thlak case kha kan la ching fel hleinem. A na leh dawn mang e. Lalmuan! Runs for your life! Tlan su! Ding ro! Tlan leh vawm, din leh hnek. Duh thlan tur a va che ve Lalpa hmun ninawm. Lo kal teh u le. Min sawk khan i hlim phah dawn ni. Kha ti lo ang ka ti piang min tih lui pui a, a na thei si, ka kawm tawh dawn lo che. Ka nuih zawng en na Lalmuan a ho lutuk a, Lalpa hmun ate chu ngah amah ngai suh a, kan rilru hian ngam tlat ila hlau lo ila kan ngam a ni mai, ho lutuk e ngah mah ngai suh a. Hlau lo ila hlau lo ila i tia. A na thei ropui si, ka kawm tawh dawn lo chu i duh duh na ang maw. Emwan! Hei! Kawm tawh lo tak tak zawk mai tur che a nia aw keimah hian. Hei! Kal tak tak suh! Lalmuan chu aw! Mahse sawi kha chu dik ve tho. Lalpa hmun a ti buai lo khan bawlhhlawh te kha lo thian fai ila tha zawk tur nia. Hetiang hian kan tuar lo tur nia. Kei pawh hi ka in enfiah ve deuh hlek chu ngai ni. Lalpa hmun a ti buai ai chuan bawlhhlawh ti fai te kha hlawk daih zawk mawle. Ai ai a nal tuk ai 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 a.